Zia chung ko fa pa upa ber zia iu tinga vuina hun ser an hman na chuan a nau chia zia iu li chu alo tel ve a nan ningi chuan a pa thi chu twar awm tak chuan a tap nasa hle mahse mitui tlak na alo hmang der lek chu ni in a pahren ni in a ti du da thin hle lo ni a chu wang chuan a ui vak lem lo a nu leh an fa tak tak chen chen a te ro chuan an twar hle a pahren chuan a thih hma lawk khan a nu leh a naute chu tha tak ka lo en kola zia chhungkua ni na lo hlaw chhuah pui ngei tur chuan a lo cha diama chuai rawh chu ti hlaw tlin sak chu a tum thung Beijinga chhungkaw hausa ber pawl zia chhungkua te hi chhungkaw sual leh bawro tak ti a hriat lar an ni a iuli phei hi chu an falak ni in an sawi dana a uai pawh a sual ani awm e an phun sep sep thawm chu hria in a va beng chheng ve a ti supa midang zawng chu an chhuat tir ngal ningi chuan uncle kapu in min hruai turin alo tir chem ni tiin alo zawt a kapu a i ko nem mama ni chu nang ni pawh hi kal bo ro u tuna chuan zia iu tinga a thi tawh a a bungrua leh ro te chu kan la vek dawn ani iuli chuan alo ti chuar chuar a chen chen a hi a fapa dik tak zia chhungkaw tupa upa ber ani hi ningi nu nusui chuan alo ti vat engmawi sawi thakhat chhungin lo in thiar chhuak bula kalbo wang wang ang cheu pui cheu hi katum mia lovania ihria maw naupang tiin ningi chu a mil run run mai mahse ani chuan a chhang lo kawng dang dapa a nu leh a naute chu zia chhungkua a dah luh ngei chu a tum tlat thung va leh tor torin a in bilh pala iulia hma tak mai chuan a va tlu phei thlawp mai kapu chuan a tupa hi a thla thlam ho lowang i hrilh lo ani maw a va tih chuan engtin ngei hriat alo ti hmuk i buai sia i hrilh hman ka ring chia lo mai mai ani chuan zia chhungkua a lo luh in duh tiin a em ni aw duh e iawm danin a zir viau a ngai dawn ani chu ti pa in iuli chuan ningi chu alo fawp ringawt mai an in san hle ro pui si ningi chu alo ding di hlip hawk mai iuli chu nam sawn in a thu le a engthil nge mui tih le tiin a hmui a hup zeilo lutuk tiin a tah derna damdawi chhin kha iuli chuan alo theh thla a tap der tih kha alo hre vek chu ni in a zak ruang reng hle an tlan liam tur chu ngaingam lovin taxi chu a phar a kapa te an ni saw a ler lutuka enthla ka duh ani min pui rawh tiin a tap der zai a company building kawtah chuan an vai in pha a chhungah an luh hlan chuan tih dan tur ngei tawh in a pu hmuh theih nan iuli kar hnungah chuan a birut a ringawt a reife hnungah chuan iuli te pawh chu lo chhuakin an in lam pan chuan an tlan haw zui ta ani an reh tak duak hnu chuan in ti fu deuhin a chhuk tham tham a iuli a lo lang thut i va fim ve a tit a ringawt a rin aiin a kawl hrawng dawn tlat tiin zia ngu chu hruai sawn tur chuan a hrilh naupang ani kha ti chungin a va mana ani lah chuan alo tlan san mahse iuli khan alo man bet chuti lai tak chuan pu ber kha alo haw hlo mai kawhmawh bawl ho suang che tiin iuli chuan a vo zui i sum dawnna chu a kal tluang maw kha tu nge ni an alo ti chher chher a aw tluang e hei hi ka bial nu ni hi iuli chuan alo ti vat a va naupang hmel ve a duh vak lo chian nei dawn kha a pa in alo tih chuan ningi chu alo bu ngat ngat a kan chhungkaw hming hi ti chhe reng reng su haw tir rang che a pa in a ti le taka chuan min dua lawm ti raw tiin ningi chu a bih chhuk ngur ngur a a lu chu alo bu ve tawp mahse a hriat loh laiin a tal hranga pu kha a va be leh tho pu zia iu tinga kha ka pahren ani ani sawn dawt a sawi ani kha tupa pawh i nei a sin ka nu leh ka pahren te fapa dik tak ania a tih chuan a pu chu a tlu lo chauh ma ka ti hle study room ah iuli chu a ko ngal ningi chu alo melh run run a i chak lo viau ang ala ti zui zanah chuan zia chhungkaw inah chuan a riak ve ngal a iuli kha lo kalin alo fawp leh ringawt ani chu alo rak vak vak a mahse a mumang lek alo ni a thawveng huai mai a nu leh a naute pawh chu a tu kah chuan an lo thleng zui ve ta a
a nu leh naute nia hlim taka chen ho chu a duh ber ani a a pa ngen na pawh chu a ti hlawh tling ta mahse khami hnu tangkhan eulia chu hmu leh tawh mia lova a sual hmel si a rap deuh bawk nen a ti buai ngam tawh lo ni angai in pawh a ti lem lo hle mahse le chutih lai chuan a din na bul mai ah swimming pool atang chuan eulia chu a rawn tho chhuak lol mai a phu zawkin kalbo deuh tumna lamah a ke chu rap pialin tuiah chuan ningi chu a tla zui ta a tui hleuh a thiam lo awangin eulia chuan a rawn chan hloh a fawp leh duan emaw a lo tih laiin mania ka faw che kha ila hrerenga ni maw a lo ti zui a zak ru hli a a chhang lem lo chia chhungkua a awm chu a nuam bawk maw a tih leh erawh chuan a lu a lo bu ngat ngat nuam lo chu a ti ngam nang maw le rangzetin a tlan luh san ngal mahse bakilh te a thloh pal eulia chuan a lo chhar saka a nu in a pian champuala a pek ani awangin ningi chuan a hlut hle a thlalak te chu eulia chuan a lo thon katani kha ingtin ngei lo nei thei a tih chuan ka hawi lo a lo ti tlat loi si a ta ngei ani tih chian nan a kilh lai thlalak pali ngut mai chu a va thon cute lutuk bakilh hi ania ka tih eulia chuan a lo ti deuh kher min du awangin rem changa hman i tum mai mai ani kha ti rilru chungin ningi chu a in suah tau deuh ngawng ngawng i va in hmel lo ve hmeichhe thlalak te lo en vung vung mai le i tunu le ngal inga event riawin ka hria a thian pa chen a chuan a lo ti hial nge nge oi awm lo lutuk a ngal reuh si chutiang engmah awm lo tih in a lo chhang hmut zanah chuan rui deuh chuan a va haw a ningi chuan a lo hlau hle mahse a room ah hruai tur chuan a lo ngen ani chuan lo kuah hniamin a lo fawp ta bur bur mai mahse ningi chu a lo tang ve tlat a a hnungah chuan a lo seh sak vak eulia pawh chu har deuh kawkin ka tih pal min hrai rui ani ngaidam dil nan ni dangah i duh duh min dil mai dawn nia tih in a secretary chu a khawl a damdawi in lamah chuan an kal ngal ka birthday ania min tih khawbawl sak vek tih in ningi chuan a au zui hram a a lungawi lo hle a tukah chuan zan lamah thil thleng chu eulia chuan a ngei tuah let a bawng hnute pawh chu a thliliam zawih zawih mai a nolah chuan a lo fiam zo le ngal a ningi chhuak tur chu hmuhin engei tih dawn lo ei ve phut la tih in a sawm a ka ril atram lo tiah ningi chhuarlui a tum chuan thleng chu khawng ri in a mit chuan thu tur chuan a mit mai a mi neri pawh chu a awm ve awang chuan a thu ve ta nge nge a nihlah chuan a ut hnenah chuan chengnuai hnih man bek leh sak turin a lo ngen a taw a ti lutuk chu ningi chu a lo hak bawr bawr mai eulia lah chuan ka lei dawn che nia mahse school tha takin kal tuang che tih in a lo phal sak hlo le ngal a mi neri chuan ningi chu vamilh ralin a in tih theih hmel hle ningi pawh chuan van nei a ti khawp mai hi du ve em eulia na lo tih chuan a phu zuk a mihrang dai ani kha mi narin a lo tih chuan duh lo tih in ningi chuan a lo chhang a a pawisa in min pe zawk mai rawh a ti leh thung zan lamah a thil ti awang khan in thiam lovin ngaidam dil nan a ti ani a ringa ka hria sual lo chuan ni zan khan eng thil mah ti sual ka niin ka hre lo ka fawp ringaw che ani kha eulia an a tih chuan mi neri chu a kal sawn tawh a a first kiss lah amah awangin a hlo tawh a ningi chu a lungawi lo hle han tih let vak lah chu a ngam chiah si lo ni zei lo nen chengnuai riat te chui phuem ni a lo ti hle a ani chuan theihnil dei rawh tih in school kal tur chuan ningi chuan a chhuah san ta zawk a secretary chuan ni zana hrai rui tu che kha hual group lam ni in ka hria a tih chuan ka ring lo chui zui la ka pu a in rawlh ka ring tlat a tu tak pawh ni lo hi min hmanga i viau ka ring lem lo tih in eulia chuan a lo chhang thung chutih laiin mi pakhat hrena chuan ningi chu lo zuiin a sam tawna thlo chu a lo pe a an hming te chuan in hrilh tawn a thil eipuiah chuan chupa chuan a lo sawm zui mahse chan hma in eulia khan a lo khawl a ka nghak reng tawh chian nia nuai hnih chu ka pe hram ang che tih in khawl chu a dah zui
ka hman hmu deuha ka kal phut mai ang tiin hriat chu ningi chuan a baibai a an in lamah chuan a tlan haw nal nal chiang tam tak pek ngal a du lo na chan chu a puar khawp chawi pek chuan a lo let tawh lovang tih kha changvawna a neih vang ani bera mi in min mamawh lo chuan min hlat mai thin a min hlat lo sila kan du ani chuan min mamawh turin kan siam mai a ngai ani tih hi iulia ngai dan het bur ani bawk pa pakhat hian a rawng senin iuli chu lo thiah tum mek a ningi khan a lo din hliah vat a amah zawk chu a theh ber taluai mai chu pa chuan min phiar ruh a min ti che vek ani ka fanu enkawl na tur damdawi man pawh kan nei tawh lo tiin thai hial pawh chu du khawpin a lo hua a lo ni iuli chuan ningi kal sawn tur chu lo pawm nawlin inchhung lamah chuan a luh pui a secretary chuan chu pa chu a lo buai pui ve thung nusui chuan a fanu ber veka lo haw chu eng nge thilawm zia tiin a lo ngaih ven zung zung a iuli chuan inbual fai vat vat tur a hrilin a kal san pawnah chuan ningi chu a va tlan chhuak leh a misual pa kha thilawm zia zawh chian a duh a chu bakah a ATM card a ti tla bawk a mahse a va hmu zo tawh lo iuli chu misual tak niin a ngai ta a hlat vangvang mai chu a duh tawh zawk ani mahse kha pa kha secretary khan a hliam awangin damdawi in a lo va hruai a a fanu tan pawh a inzai na tur zawng zawng senso te nen chuan tumsak vek a lo tum reng tih chu khapa khan a hre lo ani ningi leh anu te inbiak na chu hrefu in a ruken an lo hlau hle ani tih chu iuli chuan a hreta a pawisa pawh chu a tih buai zui lo nan laksak a duh thu te a hriat takah chuan pawisa pawh chu a pe duh ta lova a tukah chuan secretary chu pin card a thlau a hmu leh hmu lo ningi chuan a va zawt a chan hmaiin iuli khan a lo ko peng daih tuk thluan eitur chuan an thu ngawi kur a chen chen a phur deuhin a rawn tlan phei ningi chuan iulia mut fu lo hmel zet mai chu a tih thinrim zual a hlo awangin i hate vanawt phawt rawh tiin tir bawri chu a tum iulia chuan naupang chu a lo hui thung a mahse ningi chuan a nau chu a thu awi turah vin taka hrilin a tirlui ta thova ngawi ringin iuli chuan kalsan a tum i englo ningin a lo tih chuan inbiak i duh chuan min lo zui rawh tiin iuli chuan a khabe chu a lo hiah saka a room lamah chuan an in zui phei a in thlak lai chu en rengin ningi chuan i van lian em em pawn lam en ka tuma i hliah vek ka lawm a ti ta ringawta enge i lo tih kha sawi tawla iuli an a tih chuan cheng nuai hnih ka pe ang che tih kha eng tikah nge ka ti aw ni mina min fawh man ani kha ka fawp reng chem ni a lo hre lo der le tlap tawh school ka kal dawn ani kha ka pe ang che mahse min muah le phawt la i zak lo ka pati ai ni kha aw sumdawng mi te chu a thluanin thil kan ti mai mai ngai hlei nem ani chuan ka chia hlu ang ta lai awm anga yang thakhat chhung chuan ka pe ang che ole chu pawh chu ka thlang fe zawk mahse min khawih tawh suang che te reng mai ka duh zawng pawh ni lo hrim hrim a lawm a that hlo chu an in be fel thei ta hra me an thawhpui pakhat zilini chuan iuli chu in hmu puiah chuan lo sawmin a lo chhai kual vela hun rei tak lo in hmu pho tawh thin ni mahse iuli hian voi khat ma ala khawih ngai lova chumi san chuan a ina hruai haw ve a rem tia wangin a lo phur tawh hle khatia a lo hnim hnai lai vel kha tute nemaw thla la in ningi chuan lo thawna nula awmpui tia hriat chuan ler a ti zual hle min narin lo khawlin ka rui lutuka barak a awm mi lo hruai haw rawh a lo la ti zui a va thlen chuan zurui pahnih nen an in supalh hlo mai a thinrim takin an ni chuan an lo ti buai zui sual te chuan tum zui ta mai a au thawm le an in chei buai thawm chu iuli khan a lo hre fuh ta hlo mai a an pawi khawih hma chuan a va chan chhuak man chung mi te chu a khawih ve hlak bawk ningi chu pawm chhuakin a zilini pawh chu ngaisak tawh lo chuan a hawpui zui ta dawi a ningi chu an lo hrai rui hman chu ni in mahse doctor ko sakin a room ah chuan a mut tir a kawr te pawh chu a lo hak tir tawp
zinga har chuan zan lama thil thleng te chu a hre chhuak ngal mai si lova maka ti in Yuli chuan thil thalo a chunga a ti emaw a ti hmana mahse hre chhuakin mi ni ripui tura lo kalin harsat na to tak thu le lini ni na anin date lai a ti buai awang te khan ngai dam te adil zui ta zoka mi nari hne na chuan bara a kala wangin a pocket money a kat sak tur thu a soya ani chuan an thalak thon tu chu ama ani lo thu soin a phana sa hle ningi le shena te ro chu an lo in ko ngei chho ve zela Yuli pu in a lo hre ve zel an lo fama kal tur te chuan a som nge nge ma se Yuli khan a lo awa ka chung te an ni so ningin a ti ta ka chuan ningi pa im ni ini ila tlangwal hle mai ti in shena chuan in la fel takin a lo bia a chibai te a lo tum Yuli chuan wi a lo zalo hle ka pati ani hi ningin a ti ta ka chuan o te palutuk pate ala ti chala naktu ka kani mudon nia ti in ningi zok chuan shena chu anor ho ta ringota ikor kalo phel sak che wang khan i thinari mani mo ka pui zok che ni kha lom zok hle ta che Yuli an ati chuan ka thinarim lo ma se kal son te ti in a lo nam son school hi bangla kan company ya na lo thok tawng che Yuli an ati le po in ka du lo via ti in a lo mel rum vi al al khop mai a thu nia la mel rum ngam a ton voi khatna po ni se Yuli chuan engtin ma ti phal lova a du deuh tlat toina in hria kan company a tho te chu an chak thei ma na kalain naktu ka dar kwa a lo kalang che ilawin report don nia i tlai chuan i hlo kan kat nga lang a ti ta zoka kalokal chuang lowang a lo ti chal na in anu khan an ma ni wanga hetia om hi kan ni a an thu chu zawmila kan tan pon a tha dei zokang ti in a lo fui anu thu oin a thok tur chuan an vakal ta nge nge khwal chhawn nu la chuan BA poila pass si lova engtin nge heta hian i lo tho thei dawn do ti sui ani lo mo ti in a lo ring hlela secretary chu a khawl ta ringot na thok dang de la chuan ala no pan hmel si a na du wangin CEO a belung oi ani hrim hrimang ti in an lo tong khum ru sap sap bok nen ningi chuan nuam lo ti hle secretary chu lo thlengin a lo ngai ven zung zunga na ka thaw hma hma tangin min rel ngala engtia ti chi nge mu in ni le ningin a ti ta ka chuan kan ban mai do nim ni secretary chuan a lo ti vata nilove tun tum chungai damila a le peke ro om to su se ti in ningi chu a in ti thu vel hle an kal hnuwa ero chuan secretary hne na chuan a lo pui wang khan lom thu a hril chu la ni dang ang lo takin Yuli po ningin office a lo kal don ti a hriat awang khan a sam le necktie te chu a lo siam tha vela meizial zu khule vut vutin a lo lut don ti a hriat ta ka chuan a ti hlum daya a khu te chu vai kyang sok sok helai hmunah hian dan lo anga lak luk ani in ka hria a nuam ka ti lo khup mai ningin a ti chuan kan hnalak dan ila hre chiang lo mai mai ani chu ti zung in a lo chhang lung oi vak loin ningi chuan a idi chu orin a chhuak nak naka Yuli chu lo ni deuh suk suk secretary chuan na thok pakhat lindai bula chuan ningi chu a hruaya a na thaw tur te lo hril tur chuan a ti an hna ber chu president Yuli an dule mamo aneya lo buai pui chu ani deuh mai chutia ti tur nei lem lova a thut mai mai lai chuan linika a lo lang le no la Yuli assistant atan a hmeichhe pum ho kha a lo thok reng ani tia hriat chuan a thik hle lindai chu hrilru in ningi chu Yuli office a file pakhat lo ken tir tur chuan a hril lini lu hnu chuan lindai chuan ningi chu file chu pe turin an pu office a chuan a tira a lut tur chuan Yuli a le a bula lini te in hnai taka an lo thudun vel chu ningi chuan a va hmuta a rang deuhin a liat leh ngal Yuli chuan lini chu a lo nam sawn thuai ani ti kha a hmu hman tawh lo ngai dan thalo tak chu a nei zui ngei dawn e
Yuli khan a haw tir dei ngi Lini lungawii lo chuan Lindai hnenah chuan ningi chu ban tir dan tur ngaih tuah tur chuan a hril. Zanah chuan hnathawk ho chu barah chuan an kal a. Lindai chuan company a lo thawh dan te chu a zawt nawn leh. Secretary nen chuan in ngaizawng ang te chuan an lo ngai vel. Mahse ningi chuan a phan nasa hle a. Zuanin a satir em avang chuan a rui ta hle. Hnathawk thenkhat chuan hruai hran an tum a. Mahse Yuli a lo thlengin a lo hruai haw daih. Ningi chuan kalsawn te keimah pawhin ka haw ve thei reng tiin a lo beng hawi sok sok a. Iwa han hwai sen ve a engtin nge min ben ngam zawk a ti pawhin ten awm lutuk ka hre vek voinah Lini nena in engkuah lai kha ka hmu cheu tiin a lo la kawk vah mai. Khai aw chu vang ani maw tiin Yuli chuan a pu nawla a haw pui nal. A tuka chuan a ben lai kha ningi chuan a ngaih tuah leta a zak hle. Chutah hrenan a lo khawl a. Chachu nei puiah chuan a rawn sawm. Enga ti nge ningi hi i target a tiin Yuli chuan a zawt thut a. Lini chuan chutiang thil engmah awm lo tia a chhang nain. Lindai kha ika zen ani tiraw i hmang tangkai ani maw ka hrilh vek tawh kha thil dik lo a thlen leh chuan a poi viau ang kan thawh ho na pawh hi ka ti tawh pang a ti leh a. An chawlhna restaurant ah chuan ningi leh hrena te kha an lo lut ve hlawlh. An in hmuh takah chuan hrena chuan Yuli chu pate e tha maw tiin a lo be leh hram a. Ehe misuai kha dik ani hi enin dei tak tak ani maw a lo la ti leh zui. An chan mai lo awangin ningi chuan kalsawn mai chu a rawt a. Lini lah chuan an bulah ei ve mai tur chuan a lo sawm leh si. Hrena lah chu a thu ve mak bawk. Pate tia a kawh chan chu ningi kawh dan ani thu a sawi awang khan Lini chuan chhung khat muin lo ni a tiin a zawh phah. Aw ni ve tho tiin ningi chuan a chhang ta ringawt a. Ani nang ngi pahnih hi a ti leh chuan kan in hmu kha sia ka ngai deuh a hrena chuan a ti leh a. Thingpui chu ningi pe ka tum a in ngai lo tiin Yuli chuan a lo lak sak daih. Yuli lungawii lo chu tho vutin a kal ta daih a. Lini pawh chuan a awm zui ngal. A hnu deuh chuan Yuli a chu a rui hle a. Ningi thawmhnaw ang deuh hain Lini chu a lo kal. A chet dan vel te chu a ngaih theih zawng ani tak vak lo awang chuan Lin group te nena an thawh ho na pawh chu Yuli na chuan a ti tawp ta vek a. A pa pawh chu a ngaih dan ani vak lo nain company chu a kutah chuan a dari awangin a sawi sil ngam lo. Zanah chuan ningi lo haw chu a lo kua a. Hrena nena an chhuah dun chung chiang te chu zawtin nuami vati awm ve a lo ti deuh kher a. Lim vak na chan tur a awm chuangem ni tiin a lo tal hrang zau. Naktu ka Hong Kong a sum dawn na thil awanga kan zin a ngai dawn a lo kal ve ang che Yuli an a tih chuan. Intern chau kal ani sia tiin a hnial a. I lo kal dawn lo chuan he in atang hian in chhuang a yang a lo ti le hmiat si. An in zui le ta nge. Hotel room la chu pakhat chia a lo la book zui. A lo chhai kwal le vela. Photum awm taka a lo awm taka chuan ningi chuan lo mai mi ching ve top. Ehe iwa in ready ve Yuli an a ti taka chuan. Oi awm lo e mai tiin a awm sawn vata. Room dang ka buk dawn tiin a suitcase nen chuan a in khai chhuak. Mahse khwal chhawn nu chuan VIP room pakhat singthum man chia a rua kan nei tawh thu a lo hrilh. Poisa ui bawk si nen. Yuli room a bawk chuan a let le a. A rukin a lu tru dun mai. Yuli inbual hlan chuan a lo mu hil fel der tawh. I mu thil pawh hian i du awm reng ani hi tiin Yuli chuan a lo en vung a. A bulah chuan ngawi reng chuan a mu ve. Chuti lain in lama pawzia chuan a fapa dik tak dam lo na awanga mun danga awm chu video call a bia in. Yuli te chu i dam lo chung chawa company enkol tur atana fa ak lak mai a lawm ani. I dam tawh buka kan mamawh tawh lowang tiin a lo hrilh mek. Ningi nu khan a lo hre fuh hlo mai. Ningi zing tho chuan a bulah Yuli a lo mu hil chu hmu in. Mel tha ti em hian a thlir do a. A khawih dawn chuan a kut chu Yuli chuan lo man sakin ka hmu vek chia nia.
chelo min te ni maw ti in a lo fiam peka a lo phan a samai an pahnih chuan khawlaiah chuan an inzui chhuak a na thawk tura zin pawh chu an lo ni lo tih ningi chuan a hre chhuak naupang te hian pangpar hi a lo zuar a Yuli chuan a lo lei sak vek a ningi chu a pe tunhmaiin pangpar lei sak tu a nei ngai si lova a lo lawm ru hle lini emaw a biak thin tiin ningi chuan a lo thik dewa mahse Yuli chuan a secretary zawk a biak thu a hril poilo tu pawh biala ke chu rampawna lekha zira na thaw dei ka tum thawa ka in khawlanga ka kal dei dawn ningi chuan a lo ti ol sam eta ka rem ti ngawt ami Yuli ana ti pawh in ka pa pawh ni lova ka thu thua lawm a lo ti le mahse ka en kol dawn che lawm khawia mai kal ka phal lo ti in Yuli chuan a lo fawp chui hmia a thla du lo awang chuan Yuli ke ah chuan ningi chuan a ra sak vaka a khawl lo kal chu a chhang ngal anu le naute an bo dei thu chu a rawn hrila Yuli khan a hre reng si a hril lo chem ni a lo ti le chuan ningi chu a hlau thawn na le thin rim na chuan a khat ngal kanu te kitna pan ni a hre-reng chungin hetah hian min hruai emaw a ti chuan i tan tih theih a awm chuang lo i rilru a ha mai mai secretary te zung turin ka tir tawh tiin a lo chhangdam thluam engmah chan chin thar a lo awm lo awang chuan ningi chu mitui nen chuan a ding renga chen chen a chu zia chhung karo khawm theih tu ani awangin Yuli khan a tir atang khan a lawm vak lo niin a hre bawk nen a rua hman na vek ani chu a ring ta tlat mai tu emaw biai in anu le naute chu zawn sak tur chuan a hril mahse a thusui chu Yuli khan a lo hre vek si a ruk a rala chutia a che le a ringngam lo tia hriat chuan a then a rem hle ningi pawh chuan a rin hlel na chu a hril fai ta veka mi pa dangpui tura a sawm kher kha Yuli chuan a lan a hle a mahse ningi chu a khawngaih tho bawk si hetah hian lo awmla lo chhuak mia chuang che tiin a ID pawh chu a pe du rih lova chhunah chuan secretary chu lo kalin i hawna tur boss in a buaipui mek tiin a lo hril rang tak chuan an haw zui ngal bawk inu le naute hi tin a duh ni ila chuan hun kha leh chen kha kawng tam tak thlan tur ka nei heina pawh hian in lo lut lo tawpang thu awi tak khan awm rawh tia Yuli an a hril takah chuan a hnial zui duh ta bik lova a ruka in chhuahsan erawh chu a tum reng tho Yuli chuan bodyguard tel lo chuan a rem ti lova bazarah mai mai a lawm ka kal dawn a ti tlat awangin tlai dar nga a lo ho ang che tiin a kal tir ve ta nge nge restaurant ah chuan sen anen khan an vei in hmu a hnu chhuina chung chang chu ava zawt legal advisor dawngah chu a rin hlel ber anih thu le anu nen a in hnim hnai ber anih thu a lo hrila a rei pawh awm ta lo chuan a hawsan leh ta thuai a mut thil laiin Yuli chuan a lo kua le a a kut chu a lo seh sak vak misual emaw ka ti che lawm hetah eng a ti ngei lo kal ve ngawta tiin a hau zui hrep a mi na rila chuan a lo au vak vak bawk si room atang chuan chhuakin a va bia a thi chat chu siam tha sak tur chuan a lo ngen a tuka or a duh thu te a sawi nak tuka ka lo pe mai dawn che nia tiin a lo chhang mai a room a lu a phal lo tlat danah chuan mipa a thuk ru anih chu ringin mi na ri chuan a ring hlela ta a lut lui ṭal mipa coat chu a va hmu ta ngei mai mahse Yuli ta ani ti chu a hre chhuak ningi chuan sawi mai dan tur chu a hre lo hle a mi na ri zawk chuan i suk sak dawn ami a lo ti ta hlohp mai o chu wang ania an chho tur rawh a lo ti ta ringawt a mi na ri pawh chu a chhuak ve mai Yuli pawh bathroom ah chuan ngawi hring chuan a lo ding char char tunge vuinah kha ni va hmu tiin a lo zawt ta chat mai hrena ka va hmu lawk a lawm enge ningin a lo tih pawr hlur takah chuan tu pawh hmula pawh chu ka ti lo mahse ka property ni tawh tih kha hre reng la i feelings kha vek fiam khawh rang che tiin Yuli chuan a lo hril ningi chuan a pu chu bia in zia in chu chhuahsan a duh thu a hrila mahse uncle hian a phal bawk si hlova a ti takah chuan lungai su ka pui dawn che nia a lo ti hlo mai kanu leh ka naute an awm si lova nuam ka ti chiah lo
chan chin ihriat ve le min hrilh rawh aw tia angin leh chuan tiah riangmai kan zawng zel a lawm tiin lungngai lo tur chuan alo hrilh a thlamuang awm tak chuan ni nge chu a chhuak a mahse a pawh hmelah khan chen a te bo chuan a ti mang ang miah lo tih a hre thiam ve tlat a a ngaih chu a tha chiah lo ni nge bo thu chu secretary chuan Yulia chu a rawn hrilh a ani chuan a chhung te dang fingin alo chhuah san tak tak mai alo ni dawngah an tih khan lo khawlin inu chan chin ka hria tiin in hmuhpuiah chuan alo sawm a nu aw ang tak record hi a ngaih thlak tir bawk a tumi hetiang thil ti tura hrilh che tia a zawh chuan Yulia anih thu in a chhang chu thu chuan ni nge chu a thawng hle a a nu te chu an that tawh ngei niin a hria a Yulia chu haw hle mahse chu hre nen na in hmu Yulia u naupa adam lo an tih rua hmanna vek kha lo ni engmah hre lo ta chu a bulah Yulia lo thu chu hlavin chemte chuan vih mai a tum a mahse ani chuan alo man hman tunge ten awm zawk chu kan la hria ang chu tiin ni khaw hre lova a awm tak dai avang chuan a inah chuan a hruai haw hle a a ban bun te kha bun tirin a veng deuh chawt mai ni nge thin rimlah chuan min pui tum thu kha i sawi ve a mahse nangmah thah tir anih kha misual taki lo ni tiin a an khum hrep eng thil nge mawi sawi le tia Yulia an a zawh pawh chuan ka hua che mahni hmasial taki lo ni tiin a beng vak vak a chutiang thil ka ti lo ti zungin alo chhang thung a nu ziak ni awm tak lehkha them te kha dawngah khan a pe a a hnung lamah chuan phone number alo awm khawl a du viau laiin a phone chu an chhu sak dai bawk si a chhuah ruk chu a tum hle mahse Yulia khan lo hmu hman le in a hruai lut le a tlan chhuah tumna lamah khan a ke chu alo ti hliam pal encall sakin a ngaih sak le hle bawk si a ni pawh chuan haw viau thin mahse ti vak ngaihna hre lo chutih laiin secretary chuan thuthar a rawn nei ve le a ni nge nu chu rampunah awm ngei nia an hriat thu le a thlalak te pawh an nei vek thu hrilin alo hmu alo in la chhe lo khawp mai an bawm hmakna chhan te hmun dangah a awm daihna chhan leh tunge biak thin tih te chu chui chiang leh tur chuan alo hrilh a ni nge chu a rilru a ha tih a hriat avang chuan a laka a lung awi lo bawk avangin zanria te chu ei chhuah pui a a rilru chu tih thawven sak a duh a thiman to tak te chu a pe nghe nghe ni nge pawh chuan kawhmawh bawl lova a thu anga awm rih phawt mai chu tha berin a hria a 3 hour tir te pawh chuan ngawi ringin alo dawh tawp fual tum erawh chuan alo duh lova mahse marshmallow a ei chak thu sawiin a leitir hlan chuan alo chhuak pu leh daih mai zan a ni tawh a mi pakhat hmai kawrvuah hian ni nge chu lo zui ruin vi alo tum ta mai a mahse Yulia khan alo hmu hman hlawah an inkarah chuan no tla zipin chupa chuan Yulia zawk chu a vit fut a tlat mai a secretary te an lo thlen phei tak bawk avang chuan chupa hlau chu a tlan chhe zui ta ni vanih thlak takin a pawi laiah chuan alo vit lo hlo mai a doctor an ko hnu chuan alo tuam sak a tih tam ang reng hle a amah avanga hliam ani bawk si avangin ni nge pawh chuan a hnial hre viau a pe hel dan tur ngawt chu a zawng thung secretary chuan thah tum tu chu Mr. Ziachi leh Kuang ni in a hre lova account khawih chet anih danah chuan sawnga tih tir zawk ani a ring mahse a pa Zia erawh chuan sawnga chu a la dam that loh thu rawn sawiin tuman edin hmun hi chu an luah lan lovang che tiin a lo hrilh le a sawnga hriselna inzia awm lam a pan hnu hian director ho i hmu zing riau a atan kawng i sial sak ti hi hre lo turah min ngaiem ni mahse ke hi awm loila chuan Zia chhungkua te hi in tla che nga lang Yulia chuan lo tih khum hmak mai ni nge chuan sup te lo pe in school kal chuang ngen le a angai rih lo i tlan bo liang keimah ka lo zawng chenga roomah ka kal hnan tuang che Yulia chuan alo ti bur mai engtin pawn tila ka tlan bo le thawang misual pa tiin a rilru chuan a chhang ve tang school erawh chu kal a phal sak leh ta hrama tlan bo tawh lo tur chuan a hrilh thung hrena phone chu hmangin number chu a khawl a ani chuan Yulia chu a huat thu leh a lak atanga zalen tira tih chhiat vek a duh avang chuan
pui alo in huam hle thu te alo hrilh chutah hren a hnenah chuan rampawna lehkha zir ka duh a min lo buai pui thei a ngem tiin ningi chuan a ngen zui ta a mahse ni chuan application form te chu alo nei sak thlap tawh thung keipo kal ve ka tum tho a lawm lungai du chu kan kal thei phawt chuan keimан ka veng him zelang che tiin alo fuih phur hle chutih laiin Yuli chuan a piancham lawm tumin ruah hmanna alo kalpui ve mek a a thawmhnaw hak tur te chu a thar mawi tak a order tir chutiang bukin ningi hak atan chuan tiin kawrfual var mawi deuh mai hi a order kep bawk a an awmpui nu chuan ningi lo haw chu kawr mawi tak mai an pu in a lei sak chu lo hmu in mawi an ti dun hle engmah phei chu an sawi lo passport leh visa pawh pe fel diamin ni sawmhnih paruk a kal theih tawh tur thu an rawn hrilh a chuni chu Yuli piancham ni tak kha ani nghe nghe thla lo laksak tu an awm awang chuan zui ruk ani tih ningi chuan a inhre reng a haw vata tum rin ang ngei chuan Yuli chuan alo zawng hmu nghal a bag te chu lo en sakin engmah lo awm lova hren a bawk kha a visa vel te chu alo kawl tir vek mai alo ni mipa dang min hmuhsan leh tawh ani maw i birthday gift tur lei ka tum a lawm mahse ka lei leh lo mai ang tiin ningi chuan a rin theih nan chuan alo fawp zeuh a a tlan leh vangvang Yuli piancham alo thlen chuan surprise tur che ka nei mahse na kinah tiin ningi chu Yuli chuan a hrilh a ani pawh chuan keipo in surprise tur che ka nei ve tho a lawm tiin alo chhang sawmbik te an lo thlen takah chuan Yuli chuan in hnuai lamah chhuksan chu ve leh ningi chuan Yuli lehkha pawimawh te chu a haiṭan ta a safe pakhat chu hmuh in password alo awm tlat mai a hawn hmain Yuli chu alo let leh hman ningi chu a biru nghal tak nain a ring hlel tih chu a hria a ka chhuak leh in ka shower a chhia a hetah hian lusuk ka tum ani tiin chhuan lam a siam ve zai a Yuli pawh chuan ring hlel lo chuan a chhuahsan ve leh mai bawk light chuan safe chu a han chhun a password chu ama birthday alo ni reng mai document pakhat chu thla a laksak nghe nghe a kawr thlansak leh tlereuh mawi tak te chu inbelin in hnuai lamah chuan ningi pawh chu a zuk chuk a Yuli pawh kawr dang hain alo awm reng tawh a naukham present alo pe ve ngei a secretary erawh chuan khawl dungin Yuli chu a ko hrang chulai tak chuan ningi chu chhuah bo deuh a tum ta a mahse mi na ri khan alo bebuai ve zel si a kawr hak man to zia leh nalh a tih zia te chu hrilin a u chu enge pek ve tum a zawt a a inthiam lo deuh nge birthday cake te chu a va zawng leh hnuhnawh mahse dawr pakhat chiah lo in hawng tawh si a a fapa tana a hawn sak tur chiah lo nei tawh bawk khawngai dilin a chhuh sak ta ringawt mai a a flight kha zandar sawm pakhat ani awangin buang hman ani tawh lo Yuli chu in hnung lamah chuan a ko chhuak a mai michhing tur a hrilin cake keuh deuh mai chu alo pe naupang cake ani awang chuan Yuli chuan rial zu deuh a candle pawh a awm lem lo awang chuan lighter chu talin a chhem hlum ta ringawt mai cake te chu an hnarah leh an hmuhah te chuan in tah sakin Yuli chuan alo fawp zui a ningi chuan a chhang let lem lo a kawr a ban bun leh tlereuh te chu dah fel thlapin hrenan a nghana hmun lam chu a pansan ta a a reh tak em awangin Yuli te ngaihṭha lo chuan an han en chuan a thawmhnaw a kalsan te chuan han hmu thluai a a lung awi lo hle a awmna an chhui chuan airport lam an pan tih chuan hre thei a hren a nen bawk kha an phur hmel taka an inphur chhuak lai CCTV footage a hmuh hnuah phei chuan a thin a rim zual hle an lo zui mai a hlo awangin ningi pawh chu a khat tuk chuan a leh hawi deuh reng a chutih lai chuan secretary chuan lo call in a nu leh a naute thlalak a rawn thawn a an bulah an awm reng thu alo hrilh hrena chu kawng lakah chuan din tirin a chhuksan a a tlan lit leh nalnal a nu leh a naute chu Yuli te nah chuan a va hmu ngei a dam taka an in hmu leh chuan hlim hle mahse secretary chuan a hruai hrang ta a min bumah min phasan awang leh company document pawimawh tak tak i lo ti leak out awang hian i lakah hian kan awm lo hle ani engwangin nge khat ei lo ti a tih chuan dan kalin min khungbo i tum anih kha a ningi chuan a lo ti ve cher cher a i thil tihpui zia hi hria em a lo ti leh chuan
ni e kalo hria sual wang che ni du le min hrim ro ka kut le ka ke te pawh hi vutliak vek ma la ka chung te ro chu chhuah za len ang che ningi chuan alo ti le a Mr. Zia te inbiak na alo hra reng tih Mr. Zia na hriat hnu khan a ruk bo tir daih mai alo ni a chumi zan chuan ningi leh iuli te chu an mu dun nghe nghe a tuka chuan ningi hnenah chuan a phone chu alo pe ve mai a anu te chu a biak tir Zia chhungkua chuan in hnamhnawih buai tawh lo turin anu chuan alo hrilh iuli chu kalsan hma ka duh a mahse alo zar buai reng bawk si pawnah a chhuah dawn hlek pawh a zui rutu a dah zel te chu a ngei thei lo ka nu leh ka naute i chan him chu ka lawm lutuk mahse ka hua che ani hetia inkhua kher reng hi ka duh lo ania i bula awm hi ka ning tawh a tih khum hmiah mai a a that chu nang ang lawmna chang hre lo hi ka hmu voi khat nei ni tiin iuli pawh chu a lungawi bik lo chu tawngkam chuan ningi pawh chu a ti lungawi lo zual hle Director te nena meeting an neina chuan sawngah lo let le a tum thu chuan soiru sep sep a a tha lawm lo let le rawh se a du anih phut chuan a tan hmun chu ka kian thei reng a lawm tiin iuli chuan alo chhang awlsam et mai inah sawngah lo haw chuan minari chuan alo be tha duh vak lo a aw atang chuan a phone ah a biak pa ngei kha ni tih ningi chuan alo hre chat mai ani pawh chu alo inziep duh bik lem chuang lo a hren nen chuan an vai in hmu leh a ram pawnah khan alo la kal bik lo ka ngai tua chia ka lo nghak ri che ani takin sawngah kha lo let le tawh si a iuli chu a din hmun a luah thei dawn lova a tla che ngal vek dawn ani hi tiin alo hrilh a chu chuan ningi awm chu a ti nuam zan lova khawngaihnah a nei deuh tlat bathroom lamah a kal hlan chuan iuli kha lo lang ve thung a in thil tih hi ka hre vek ania ipa wangin ka chuah hra mang che mahse in chhungkua hi in tla che thuai dawn tiin a vo chhun zawm nghe nghe min thik ani kha ningi hian a duh chuang lo che alo tih khum ve tak sak sakah chuan potah vuak mai chu a tum a mahse ningi chuan alo dang hman midang te chunga harsatna siam sak ve kher lo tur chuan a hrilh a mahse iuli chuan hrena chu an inkara lo inrawlh buai tawh lo tur a hrilhin ningi chu a hruai hawnghngal nalh nalh thung room pakhatah chuan dahin ngawi rengin a chhuah san a a reh tak em awang chuan ningi chu alo chhuak a iuli ah bath tapa alo inchiah reng mai chu hmuhin a thi emaw tiin a hlau thawng hle a pawh chhuah tumna lamah chuan tlu palin iuli chu a faw pal leh nghal a ani chu a khuai lo sik nasa hle mai alo ni damdawilah chu a ei duh der bawk si lova tlanbo i duh kha tun hi hun tha tak ani ang tiin iuli chuan a hrilh mahse a tlanbo san duh bik chuang lo a mu hil lai chu ko harin damdawi eitur te chu a pe a duh lo te mahse a barh lui tho mahse ningi chuan Zia chhungkua nena in hnim hnaih chu a duh bik lova iuli pawh chu a la ring pum hlum thei chuang lo chuti chung chuan iuli chuan a duh dan ang anga awm chu a phal sak tawh a a tukah chuan ningi chuan eitur te va lei sakin a school ngaiah bawk chuan kal tumin a chhuah san a duh chuan kalbo san thei reng anih tawh laiin a hun takah chuan alo haw ve leh thlap min duh ve tho tih ka hria ania haider tawh su tiin iuli chuan alo thlem a a hnar phal bik chuang lo hun a rei tak a u chu a hmuh tawh lo awangin mirani chuan a ngai deuh a secretary chuan alo hruai nghe nghe ningi khan secretary chuan iuli kha a phat sanin Zia sunga lamah khan atang emaw alo ti char char a kha wang khan iuli kha puitu nei lo ni a hria in alo khawngei em em alo ni mirani nen chuan ningi chu an ti mai mai a iuli ah ane dup hma a hnucham ina a seilen dan chanchin te chu a hrilh mahse apa fabik sawng a ai chuan nel awm lo zawka an sawi iuli chu mirani pawh hian a ngaina daih zawka mi tha tak niin a hria ani secretary nen chuan hnucham ina awm ve ve niin an lo inkawm ngih viau pawh chu a mak hran lo ningi chuan iuli chu a khawngei leh hnu a a mut tawh leh tawh lo en tumin a room ah chuan a va kal ani chu a lo la ming ring a lo pawm lut nawlin a bulah chuan a mut tir daih a tukah chuan minari chuan a u lo chhuak chu
ningi omna lo zawta zep lem lo chuan ningi chu a hmangaih thu leh nupuiah neih nge tum thu mi na ri bulah chuan alo hrilh tlang nghal vek a a rem teuh dawnim ni bakah duh tak tak lo te khan i lo ti kual vel mai mai ani a ti pawh in thisen a inzawmna kan nei hlei nem ka duh tak tak ani a lo ti hle mai a secretary chu lo thlengin engkim peih fel ani tawh thu a rawn sawi takah chuan company lampan chuan an in phur chhuak reporter te chuan lo bur lui lui hin zawrhna hrang hrang te an lo zawt a engtin man chhang lo a chawlh chhung ringawt pawh khan Zia Group chuan lo tla che hman hle mai hi a lo ni a a pa chuan nu cham in atangah hruai chhuak tu che leh tundin hmun i thlen theihna hi keimah ni wang ani a tih chuan Yuli chu a lo nui mai a hrethiam la i thlen chinah hian lungawi mai rawh fa padik tak pakhat chiah ka neih tawh hi a pa in a ti leh chuan aw tibuai cheu hi ka tum hlei nem tikhan in pahnih khan lo in buai pui tawh mai ro u in kutah engkim hi a awm tawh mahse hepa thil te erawh kha chu dan anga ro rel ani ang tiin sawngah chu a kawk vu a chu ve leh sawngah chuan ngaidam a lo dil hngwal char char a pa pawh chu puitur chuan a ngen bawk tikhan Zia Group nge i fapa sawngah chu i thlan dawn lo in ngei tuah mai dawn nia tiin Yuli chuan a chhang hmiah bawk si a chutiah Zia Group a chhuah san takah chuan Yuli chuan company thar din a tum ta a sawnga lungawi lo lah chuan ningi chu a lo kidnap ve leh in thlalak te chu Yuli chu a va thon vel a tunah chuan nei engmah ka nei tawh chuang lova kan pahnih hian kan thi tlang tawh mai dawn ani tiin ningi chu a chhai buai chho tana kapu fapa nei chhun eni kha ningin a lo ti pawh in damthlak hlelhna ka nei tawh chuang hlei nem nang chauh ni lovin Yuli pawh hi helai hmunah hian ka hruai tel ve dawn ani engtin ngei rawn hruai ang Yuli hian min duh tak tak emoi ti em ni a lo kal chuang lovang chutia an in hnial lai chuan chhuarawh engei duh tiri an hria a Yuli chu a lo kal tak tak game chu a in than dawn chiah e a hmai hi ka zei thler sak vek i duh lo ani chuan nangmah leh nangmah kha in tina ang che tiin sungah chuan a lo hril a ningi min ringem Yuli an a lo ti daih ringe tiin a lo chhang sapa sungah chuan ningi ban chu a zei sak hrawk a minit sawm thum chiah hun i nei tiin chemte chu Yuli chu a pe a i in tihna ta piangin step khatin ka tawlh hnung zelang tiin a lo hrilh leh secretary te an lo thlen meuh chuan Yuli chu buaipui ngai khawp chuan a lo in hliam tawh a damdawi inah chuan kalpuiin reilo te ah chuan a lo har chhuak ve hle mai a atana a in pekna zawng zawng te kha chui kirin ningi chuan a lo rin hlil thin awang te khan a in chhir hle a a thil tih kha a thlak a tih zia te sawiin a lo hau pa mahse kalsan tumna chu a nei tawh lo tunah chuan ka duh chiah ani tih hi ka in pum tawh mahse lehkha zirtura rampawn a kal erawh chu ka tum thawp ani ka dream ani a chumi chhung chu rinawm taka mi lo nghak thei anih chuan kan in nei dawn nia tiin ningi chuan a hrilh ta a kum thum lai chu a lo liam ta ningi pawh chu a zirna ti zawin a lo haw leh tawh a Yuli pawh in company hlawhtling tak a lo din thar tawh bawk rin awm taka a lo nghah tang tang awang chuan Yuli chuan lawyer tha tak mai ningi chu nupuiah chuan a nei thei ta ni ole khati zawng kha tun drama chu a lo ni leh ta a a bul atanga a tawp thlengah mi lo en sak tu zawng zawng te chungah lawm thu kan sawi a lo in enkawl tha ula drama thar hmuhnawm tak nen lo let leh thuai kan tum anga mi lo ngai chang reng dawn nia